helai hian tual thana thleng tat maya detective chu lo kalin a han chui vela huan en kol tu le tu chhum tu hnen a chuan an pu a thi thu a va khil ve ve a huan en kol tu chuan kapu thi mo ava poi ve o tunge that tu in chi chuak to em le lo tia chu chhum tu po hian kapu thi mo ava poi ve enge thi chan ke chu chhum tu mai kania engma ka khelo ve o tia zonan chandana chuan detective chuan an pu that tu zo ka khwal theya nang i khwe hal theyem le huan en kol tu hi ni kapu thi mo tunge that tu in chi chuak to em tia apu kha tha ni thu an soi lawa a thi thu chau an soya chu wangin tha ni thu khetat maya ama tha hi ani melani tum khachu he detective hi awak thoving vela a ui kai lai chuan thil hmu neya atlan ta thut maya a ui chu atlan zela a zel boka nakina chuan do pakhata hian atlan lut hlol maya te chuan heng zinga hian khoi bang hinge a ui khai kha theyem le di na khi ni a chan chu a ngong tuam na kong atang khian kan kha thei ni demon hi a thiam pathum te nen an pau tia zuwa in sa khop maya a ui em awangin taxi ran thon hok ngot maya atu khwalo wak chuan asana le wallet chu bo ti a khetatlat maya ni zana an kalna khana vakal leya CCTV tang chuan a thiam pathum te chu a han en kwal le veka tu bek hinge sona le wallet ro tu kha ni tang le pathum na hi ani a chan chu diamond ko ka lipstick kai le a lipstick man khi ain ang chia chia ta ni ole lalin pakhada tang hian lung hlu tak mai hi ruk po ni tatlat maya heng mi pali zinga pakhat hian an ro ni ti chu an khoya ma se tu bangan kha thei si lawa amalte te in ro kan ye man tia ke chu kan ni lawan ti vek boxi lal chuan tianga peta veka hei hi ni na in honanga magic tianga nia kalung hlu tu tiang kha zanina in chin hi na kon than bel dona ti chuan nak tu ka in lo king le vekanga thil tu chu kan kha thei mai dona ne ti ta atu khwalo wak chuan an pali chuan lal inan local le thap maya han en wangwang la tu bek hinge lung hlu tu chu ni tang le palina hi ni a chan chu atiang hi in chin hi na ro se yang ti kha hlawa in chin hi na ro kat toy lok sa ti chuan en wangwang la atiang khe toy bi ka thil ko tu kha ni ti an kha thei ta ni ole tu din mun hinge hlom zo khan ring chin te le